INEFFABLE Bung Lina Ziaktu Samari Atuk dor katheng chu katlai deuh boka anlo kim vek tu ingma ti khutlai to lo chuan kan pan thina lam ka pan ding ngala mercy te chan don po an boy le fiau tu shati chukarin ai na lo ola min mural chuan I lo thleng to ni mo vo in chu free de win omang mai kala local don lo ti in an chu on duai duaya atu soi zia la chu kaman hau lo tinge local don lawa ka ti deuh hu mai ti tur dang ane in ga sha nun sangi local don na lom ati le maya ka thil sha chak deuh pakhat chu ka zot donim ti a ka ril ru in soi bai na safiau maya ka sha chak ve bok nen ka zot ta to pa shati kan hau to pa hi isha chan zong im ni ka ti le ma sa te te a ka lam ron hoin a thut na chu an siam rem le phota chu mi nuwa she chiang ti ila ka sui swal shan lawang an chung kwa hi an fel ve a ke le mai ka le hi chu kan in pu em chuang lo anaw rem rem nen hian kan in kom thin zo ka ati chuan ka lu ka lo bu ve le mai buk ani nun sangi hi ka ti le chuan ron nuin min ron pan na ya ka bula ron thutlang al zat buk nun sangi chu rem remi best friend alom mai ka le hi star ve de wa ma se ani chu aril ro tha a mi hi a hwat pon a hore ngai lo nang pun kom nel tumla itan thi po khwam le mayang ti in anui ang tha a ka lo nui ve le ringot nun sangi a soi dan chu ka mu dan nen chuan in person takani kanin mo ma sak bera chang khan dik lo shim shim boka katan chuan nel har viawin ka ring shati chu atong tui boka zo na chu ka zot mol mol mai ka mu tir chuan a swal ka tilu tuka ma se mu helai ka lo tho don khana mi zia ka chi ka a swal vak na po ka shile chang bok si lawa ma se kanin mo tir khan kanin bak kai ve dewa ka ti chu min pom pui ti shat takena bu ve ngat ngat mai aswal lo nel takin kom thiamila chan thatak ang khania mi akom nel to chuan an dan te shi ane ngai lo ania ama kom nel to anin chhir kala shingai lo tibuk chuan min chang le a ani po chuan filati zel chu asui rang boka kumalo nom ve vew nyang chu shade chu enin ani chuan afanu khai sha em in thla shung deuh chuan ka ti a rei lo te chung chu a mela makti na ka mu a rei lo te tak tak chuwani ron in thlak le in anui le sen sena vo in chu hlim hle nyang anui deuh reng mai tu ma bula soi chuang lola keipo rem remi min shilania jubi hi afanu tak tak ani hleinim ati chuan makka ti zia chu ka mela polan karing afanu tak tak emo ka lo ti a chutia afanu tak tak ani lo ti ka sha chuan makte win ka lo hlim veng veng mai soi zom le in mai ka la hian chan kom ngei deuh mai pakhat hi ne ya a ming kha ka thei hil tu chupa chuan nupui hwala nei lai rengin thingtlang kho pakhata so na thlaka a nupui hwal kha mangai tho boksia afa ama thi sen kai ngei hlam cha kha du big box si lo abial nu la kha naw shin nu re lo te a athedai boksia ka khongai tak tak ani ti in angoi le deuh wangwanga soizom le tura ka du wang chuan ka thut mun chu ka siam rem le te te a chuan ka lo ti hap mei che chung te la khan lo fil vak box si lo mai ka la chan pa chuan anupui hwal shat lawin naw te chu la a mai ka la ne na enkol sak turin a dil ani omi mai ka la po chuan chan tha ti in a lo hnial lawa a chan pa tan chuan ama the sen kai lo naw te pakhat chu a fanu dik tak angina enkola a enkol that em wang hian tu man pa fa dik tak at ni lo ti pon shat lo hi ti in a phone chu min bi sana ka ngai twa thin mani fa nge pu enkola har sa a anin ama fa ni me lo thata ke ne enkol chu ania a fak ka ti tak set chu ti ral chuan ka ril ru a zo na pakhata ron luta shati chu ke en kalwat ani shati a than pa te chu ai zo la tho hianem ni an ti in ka zota a phone chu da in min ron in li a min chang to don lawe mo ka ti nu a ka soi ngai nom viaw ani mo ti in anui le ri alom dan chuan lu ka lo bu wata a than te no pa chu an thidai to lom jubi kum ti vela ni lai ni in ka sha an nu pa an zin dun kha van doi thak de win kha ma an tlan lama a mun an thinga le lom ka ngai to le chang hian ka khongai top nu pa in mangai tak khat nia
ati chuan ka lo en reng keipun ka khungai ve tak zet chu tiang khopa nu pa in pangai te chu mu ka chak hle buk ma se mo man pui ki chu ka ngai to china a thil ti swalwanga pathian shemna ka ngai ama fa ngi en kul ngam lawina oma ama fa ngi hlam chhati na ani bera ma se a thil ti swalwanga anu pui pui soilawina twar ve kher kha chu kalai nat em asin me che felle in ngai tlom deuh mai hi nia a pasal pun a chuang theilu tuk an pahnih chungchang ka ngai to hi chuan ka khongai em mai ati deuh wangwanga ka ngai dan ve cha ni kan mahun tur ngai to hau lawin tun hun hi kan manga kan mahuna engtianga din mun har sange kan pachunang ti tu man kan ngai to phangai lo tun huna kan thil ti wangin kan mahuna engtiang shemnange kan tunang ti hi hanin zo theu ta ila mitam tak chuan an soi ngamin karing lo hei takhi ani kan nun kan man ulu ka ngai na chu mahun du nei tur chuan tun hun hi kan man that hle ngai ani mani kalawin ngai to veng veng lai chuan sha ti chu ron tonga kalau in ngai to uluk em wang chuan athu soi chu ka shemai lawa in thla shung deuh chuan athu soi chu soinon le turin ka ti a nui chung hian na tanila chunulam chu kanol dai don nia ti in thutna lamin pan sana keipon ka ti tur chu ka ti vele ngal ngai to na chuan kan thu soi chu la ringa kanun man dan chu ka ngai to let neu neu mai hun kal to te ka ngai to a pasal ka nei ka in chir veu lain kanun tiklim em tu fa te ka nei chhan ni tlat puk si ka ngai to angyal nu pon dim tur ka shelo engke malung oi zir hi a thaber main ka sha ni mahun tu man kan shibuk si lo kan mahuna chuan engthil po lo thleng si lo injin lo ka ngai zia ka sha chhuak ani ber na han tho tak tak hi chuan hun po hian min dai meu lo chhun thil e hun rualin nun sangi ron luta a thom po thata ka ni mai kalan thil e na tur min nu chha chuwania puar el ewin e yang u o ate deuh lang langa lim har taka ni shatin lan nun sang nang aya upa da ya o u veru alo ti hluka pakhat la chuan u mai kal ti chu thing e mai kal ti hi pa dai zok ate sam e ta shati po chuan angai to le nge ni ama sha toklik chuan a phun bulbula Michael ti a u tel chu a lo thing em ani hi tinge sam hing te hian put kherle Mizo ming thatak tak tam thau sia a ti bulbula kan nui hau ta rengot e tur chu nun sangena a cha nem em wang chuan e ma atang kan hu phur lok der ani po chuan tamati le deuh nge ni ka chanu ka ko mayang zirtir tu nya suda sona thokalom private school khain sha em ati ve tak na in ka chan ma chuan a kola kan en deuh top phone a man zon nuwa a local don nga kang u ti in e tur te chu an chin le ri a kan in mel deuh shuk mai mercy le lian pui chu an phone bi in an nui le thin shatin nun sangi chu amel le zau boka kan dan chu nin takani nun sangi chanu chu ama a chanchini soinu kha ni em shati chu an ron ti chhuaka keipun nun sangi chu ke en ngalwat ni e a fel te nya kom ve bor ru biak ma sakla vi chona chong ve wak ngai lawa in lo lom thiam ve wanga yang nun sangi chona ti a ka she thiam pha ve le lo nun sangi chona chanu chungchang chu soya kan lo ngai thla thup mai ngoi reng chuan an du soi chu ka lo ngai thla a vo in zet chu mi sang chan chen ka she de oreng mai bial palui nin khan ning dingen tak zela I soi le mya lawa shadi buk chona ti li a nun sangin ka soi ang khan mai anin kople lo shim a chanu nin khan an het ve phiana remi po hian a be sei to pon ka shelo ari zatila kha in nei tian tumin ka sha ti in a thian jim mel khopa a chanu chungchang ai chuan ama chungchang soi ang mai ani a dan vel chu shati puna zo chip char boka ka tum lo deuh chuan mel shat me lo chen po chu ka hnem to khop mai a chen an soi lai mek chuan me che pakhati a ron lut hlula an tu soi lai po chu an top ngal nun sangin lil remrat I reilu tuk lo thuwa tu rida cham a lo tingal wata remrat ti an ti no chu karin ai dai na lo mel tha a mi pa du zong tak tur mel nei ke ngei pon ke en ngoi mai lom le nun sangi la chuan a fiam zewa a bial pa hlui chu fiam nan ta kalom pan saka ani po chuan anui pui vele suk mai lian puin rem I bial pa hlui chu I holawa mi aron ti chuak hlola kan lo she ve vek to buk nen
remi chan na chu kan lo ngai chang hlum ran mai zalo ti sha je thiana ron nuya tuma chu kan chung lo hwa chan tur ka nei le nim ka du thu ngei na lum kan in chen nui sen sen ba hian na ron ti a mel chu ka en chin lainat ve viau mai a chan nu le a bel pa hlui chung changa chezong in a soi lawa nui pa in anin nei don wanga alom thu te chu asuya mi che chak tak ani ka ring bur mai ka chan nu ni hi nun sange chuan in ti thei zet hian a lo ti a kan nui ho le ri a kha tok chuan remi chu a bel pa hlui chan chen an zot le thina ani la chuan thadeu in a lo chang let ve le mai boka a pui tling ka ti tak tak ani i bel pa chu mel tha em lian pui chuan a ron ti a kan en ngal thap ni le lo i bel pa hlui zok in thla shon mel deuh chuan a ron ti le a kan nui ho dar dar mai mel tha e ani chumo mi pa ka shat to a tha le fam kim berani hialang amanga ini chu anwamin in ti thei pui thamania katan chuan a fam kim ti po hian a thatna soifya thein karing lo remra ti chuan ron ti a thu soi ba chuan a mel chu ngai to ni ngei turani a mit chu chinga kalo in reng a thu soi pakhat min ni em tu hi oma malami pansan thei tak tak rengem ti in mercy in a ron zot veli a chan na mul chu malam pan hi thil swala ni lo ama thengil hi ka malam pan na ma sabera ni turani ti in a chang tha kalo ti viau mai thil ei pa chuan kan ti hawa rin ai chuan anwam phian remi chu class la kala ngai wangin ei zo ve le min kal sana in mule turin kan in cha mol me chha te kan han om khom to hi chuan soi tur hi tama kan chung bor bora me cheni nom em na pakhat chu kan har sat na le lom lo na te kan han soi hian min sha thiam vui te sha taka min lo chang thin te min lo hnem ve te hian kan oman ti nuam tlat ani chu remi kal nu chuan a chan chin bok chu kan khela mercy te chan dun la chuan remi chan nu chu an ngei thu hli ran soya kan lo nui pui ringot thung kan chol rei boka na kan tho le don meu chuan tha te pho azoi vek to phur lo deuh chuan kan han thok le ta pawa angai te in sha tin thon thu ngai thali a huna ka lo ngai thla ve boka hetia na tho pa a ngai thla ki chu anwam dang dai ve bok e mani ban hun ngaya ban kan tum viau na a kan na lak lo mai sia customer kan nga chum ma lo ni ve bok nen chum dang a in kan hot la ya khwa po thim chan to tak ngel don in ka thleng chu chau nen rin lo deuh kala mu chu ya thin hi rim hlwa hlwa mai ngoi ring chuan ka lu ta chu thlenga thu chung chuan boi te a lo pom boka ka fa te ma chuan ka in sum sham ani in se ru chau chung chuan heta hian engi ron ti ka ti chuak thei sha ma ka thu sui ngai sak lo chuan lucy te u nau chu chhai vela chu chuan ka thina terim zwal sau vapan nai ka tum lai chuan nungin min lo danga ka tho hok mai in sum te u a lo tingal wata in sum chu har sa takani engma soi to lo chuan pin dana ka lut tlang hala khuma chuan ka bok thatop bok kalung phurang te chu engdang wang ani lo ama lo na ai ma chuan thin rim na le hwat na in ka khata anu le tur ngai to lawila chuan in sum lawila va khoi mai po chu ka du rum mai in sum dum tak chuan thok chu ka la a lal sha zwala mel ka mitla a lo lana piang chuan ka sa up thei in bal fain ka va chuak le a thut na nga ya chuan a lo la thu a shat lo der chu ka tum ta top nungi chu e pe to le to lo ka zo chuan a pe to thu in min lo changa chu e siam ka rot lai chuan lucy in anu apa po hian chu a lo ei don phur o deuh mai hian a ron ti a an lam chu ka hoi pe lo nungi chuan a mit mengin min rona ti ngai na va kom si lo siam ke bro ka ti tangut chu kan ei te chu a ei ang buana nungi nen chuan makti deuh hian kan lo ena min ngai sak lem lo thung ka fanula chuan a pa chu du sak deuhin chu me te chu so a lo en liam ringot chu har takani kemin belo chuan nau pang tingot chu bia a boite pu apom deuh chot maya ka mi ta ti kham khop mai thleng kan sil la ya lucy li apa in biak na chuan ngai to ti thui khopa ka ril ru ero ka thlak hau lo thung thleng kan sil zo chu kung khara tang isaka lo lu cha boka sha zwala mu chuan a ham hai mel viau mai kan ina ama ti lo in lek hi kan nei khat ve bok e mani
Lucy ipa ka hotir toro ti in ka thut na bulakal tur chuan ka signala apa chu aku ang deuh dewa eng chu hria ni mo kemin ron mel le hnuwa apa chu en le in apa kan sikula local vela jubi po apa in lo hrai ve thina nuama ti theilutuk ati rewa soitur min ti shilo Lucy trong kam chuan karil ru ti bai viau mai anu an bula ka oma engna ngan ma mo ka ren lo lain apa an lo thlel em ani ang ka fat hian an pa hi an ma mo hle em ni zo na tam khop mai ma se chung zo na ti chuan hun kal tu an thlak danglam the hau lo thung kanin ka ra zau to lu tuka eng tiang pon siam that tum ma se a thei to kher lawang a ho don chuan ka thla phut tlata naw pangte mu lain pon thleng ka wazui ve a kong khar khar mai ka tum lai chuan manpui ka ti pal atia ni chu thumal chu ka be se lo ema chan dan tur po min ti shilo ama chu ka en le chin tun man yen chuan in thlau takani a cherin a dol dang hle a buk chhur mai buk a kor hak tela chu en reng pu in a bal ti shat hle ama chu ka soi thiam lo alang hlui hle ni kamin mu aron lan khongai thak vela to mani chuan a hlo cham chiang viau mai ka chan lo wang chuan a soi non li a ka chang chuang lo ka thiam lo ani nang le ka fa te tel lo chuan ko om thei lawang khongai in min ngai dam the mai lawem ni a ti le ni chu chutia ngai dam min dil rungot po chu azak lo ka ti tak zet kut tho chiang mi pa engma thok lo zu rui ching hi a in siam that ka reng hau lo lal shat zual ngai dam tur che in engma ka ni lo lo ni ti reng bo ni ila ngai dam na hi chu kala ka be se ngam tur po hi ni lo shim shim hetia kan ma arun in lan ti hi azak mi anange ka ti chuan a mel chu in thak danglam chak tak ani tun maya khongai thak mel tak kha bo ngal maka tun ma lan dan ani na dik tak kha ron lang ka ti mai ron meng rum thata ka ni ming man pui eng tiang pon min hlat tum som sari ma la kala ka tang chuan in chuak lawang I fa te pa ka ni hi ti mukina kala ka en deuh top ami zia hi chu ka hre chiang to lulai ema min bum mai to lawang eng tiang ana sa pon be se ka dolet ve zel to bukang tun ma me che khongai thak tak le hlo nga em ming man pui kha ka ni to tlat lo tu na me chia ming man pui hi chu me che ti mo tak le lu tak a fa ti ta na ding tlat me chia ka ni to an thut khom na ka va thut le chuan an ngoi ngula ke po chuan soi tur ka shelo zan in zet chu ka mang shi khop mai chure pe lawin khum lam ka pana nungi le sa ka ero in kartan la ding thunga phakar mya su ti in anin vo kha a ka ngai sak pe lo mun muna po chuan thil sang ka ngai tua renga ka ngai tua na hi a chol ngai lo reng ka mu thei lo chuan ka nu te ka va kol tangota an chan ka rin lo ne nan lo chang ve ti miala ka nu ka bia chu ka nuam huai mai te in ka sia sha zwala chung te chanjen ka zo chuan rin lo deuh mai in min lo changa mak ka ti viau mai eng ti khan nge ka ti wata tun ngai le sha zwala om dan danglam chan thi ninge yang alrei lo eng tik tak khange ni ati a karin dan chu tik ngei karing nu eng tang bon ron in lam le som sari ma se ka nei to don mi alo ania o ka ti ta to pa nei le tura min ti ka hlaw ani ber ka kal san tu a pan le tum na ril ru ka nei ngai lo bukang ti lowe a in nei tir te khan in la naw pang si a ka phal hau hle nim nang la kha ni du vi ang reng bok sia ka nyal lo mai che ni kha tuna chuan iril ru te po puitling to a chia le tha poi shefek to a nang le fa ti da na thaber tur po nang bukin sia ti lui che ka tum hau lawanya I kong zo chu adik nge ani ti chiang la troi om tu ima moni pon min thengil hau suang che ati dap dapa ka lom zia chu thu pon ka soi fya thein ka ring lo kanau te chanchin te chu soya bia ka po tun lai lo felanyang kanu chuan a chanchin chu ron soi war khopa shat po nuam veu mai so ma hian ngai zonga nein ka sia a chan te hian an fiam zuk thina rin lo lama hian nupui ron hon thu tang ti ka hlau kanu chuan ron ti a kanui chuak hak mai kanu hi chu nu ti te thiam le kum nuam takania min ti nui te hi chu ne so takani nui var chung chuan mawi nei huna chuan I ol deuh thei to nga anuam zo kang chu
ka lo ti vi a mo nei ma du lo thu chu asoya ka nui reng mai zan re to nen tu nge moi bia ka i nui kur kur mai le nu ting te atan po moi lo ka pa chuan a ti bul pula kan nu fa chuan kan han nui le ri ka pa nen po chuan kan han in bia a ril ruat ti nuam song song mai le shan zuala chu ni tin deuh thorun kal tamaya alo nar cham donin a fa te chuan lam tlat pok si ka mu pe lo wangin na ka bang tlai lui thina omzia thui lo thin khop kanu in en liam turin min ti lo se chu ka nu chuak ngun to ngutang Lucy phei chuan rak tura soma chinga kanin khapna sa thin viau isa ka hian du zonga thlema thiam dewa ni lo se chu apa ngen hian a trap fawang a school bang alo ho chang hian apa omna min zo te chinga apa ngai thu soi reng bok katan po lo then shan kha nuam lawa ma se zuam omin ko om ngai lo thung zanin chu shat zuala mel kan mulawa tlem chuan thopo veng ta deu nungi dora kala wangin isa kanien kan thu a boiti ai sakana in fiam poya Lucy nen ka phone kan en ve buk uman pui thil ka zot thei che ngem isa kana ron ti chuan ke en vata min lo en ve reng mai min zot la ka lo ti vat I englawania du deuh mai hi kanaya shil dan tur ka shilawa ati chuan makka ti viau nungi la in a chel na samai si a bial nu ne sena ni vai chuan engtin nge alo don son don po ka ngai to thiam lo engei thu soi omzia ka she thiam lo ani lo makka ti em wanga zot ka ni zok nang chu pasal te hial lo nei toinia experience nei to boka me cha te bula engtin nge kan do na he kan ti la nang ti ka she lawa aron ti li a kan nui ta rengot makti dewa min en hu lai chuan in college mi nge ti in ka zot li a lu lo thing wat tungi a ka te le po chuan min chang du hau lo a soi du bik lo wang chuan ka zot zui le ta chuang lawa nungi ani ka ring nguta ka lo phur pui veo mai me chia I du ti lan tir dan tur va ka om lo ngai sakla duat la a thu soi ngai pui mo bok la me chia chuan an ma ni ngai pui mo ma sa tu te hi an en dan dang tlatania ka ti ve ro ka karin dan rungot ani ka soi ni pasal nei to ni ma ela ka basalin min ngai saklo em awang khan abula ka hlim le hlim lo pu ka shemeu lo ma se ka thil shat pakhati ro me chia chuan ama ngai pui mo tu ama mo ti hi ani isa kala chuan me cheming chu soi du hau lawa I soi ang chuan ka ti ang ate ringota thil dang chu min soi pui du le to thak lo nungi alo thlen chuan an pani a phone enin an nui kya ki a isa ka me che soi chu nungi ani ka ring ringota ani lo chuan rin na nungi hian engtin tak tua rang mo a chil ve ro pui si en mala tiang hi ka bun ve chak anal mai mai zia hi o ti in nungi na phone chu isa ka mu a isa kala chu hauti mel fe hian alo ner ang nunga he tiang a hau e mai me cha ti la hi neu newin nga si in chi pachanga ke ler thleng hian a lem vekin ni ti la ka sui swal lawang isa kana ti chuan ke ni me cha pa ni te chu kan lom hau lo ka chung ve ma chuan nungi chu ron chung chhuaka me cha ka piang ka lom zia hi kala shel na chingi me cha ka ni wan ne ka in ti zia hi he tiang phei khok sang ti han min ti hlim zia hi me cha ini phot lo chuan in she thiam lawang me cha ti moina chu tiang thil haute te hi nya sin ti in na mel deuh ngar ngara ke ka lo ngoi kar kan du to ka kan han in chei te hian min ti hlim zai she lawang dar thalang ma kan han dinga moi taka kan in chei mu hi chuan chung ril hi alo hlim ve veng veng zel nungi buk chuan a tili a alim tho tho in angang khan ula mangai tu mi ta chuan in moi ber don isa ka chuan alo ti let sha ma ngoi to se ka ti nen nungi po asarmon le chiam don in alang ti khan in tia mangai tu mit pon anal le nal lawa thlang le thawalom ti in a phone na bi sana dik ti dewin ka chut muna ka lo bu ve ngat ngat buk I tong thei sia ka hnial to lo mayang che pakhatina ti la in nungin a le lo chwa khoma isa ka po anui le ta kha an in hnial wang khan nungi ati taw deuh tlata isa ka ho tur po a thla du talawa isa ka ho po atum bur main ka sia nungi isa ka khan du deuh me chia nei ti sha em ka vati ser sera makati karin viau lain engtin ma zukum du lo chuan nungi ka ti le chuan ka sia ti ngutin min changa
karin ang ring in a lo. Hey, nang nu hi min shil lawi neem ni ti in a phone chu kalak saka aron thodeu hok mai. Kasya ka ti chu min shilalom an college mi po ni lo aming po soi du bok si lo si om ka ti te nia ti in a thole hok chin. Nang mai mu ka lo tia zoi te chuan ka ti a za lo ti sha che tarun nuin ke chu a chana bak min ngai hlei nem ati le chu ka khongai tak tak ani. Inga ma ngai su nang te chu mut ani har sat lo kha aril runom nan ka ti a ka ti fu chia lo ani mel min mel no lo na sa. Du hunamut on thei po ni hleinim ti in pin dan lama pan nal mai. Boite nian kanin zui lut ve a Lucy nian in kwa chungin an lo mu a aril ru nat mel em wang chuan ka betu lem lo. Atu khleng chuan amo tela in on thei lo nge ni angwai khopa han biak vak po in tla shun om. Ka chwa thleng po chuan nui po anui meu lawati theyang. Nileng chuan karil ruwa oma karin ai da in atwar ka ti don nge ka sui thiam lo. Ni zan te ka chuan engma thleng lo ang pakinan in koma sha thiam har takani. Manpui chun thil e hun to nia ka bula ronding pa sha tina ti chuan ka lo la phuzok zuya zia lo thei tak takani. Thil e po ka chak lo ka ti chuan a chan min lo zot fata sui chi po an vani ngal lo chuan. Ani e tur ka lo lak don chenia o bai ti in a chhuaka a chuan nuwa ka phone phorin nungi chu ka bia a ala la lok thei lo zuya bai thak tak takani. Ka kol non se ka wang chuan a chang te rama. Lucy o in hello aron tia ka duate khonge inute I ka ti chuan anute chu awanyang a audio lang nga reilawa anu anute chu extra la a alu chu akela ma da a ake alulama aron ti chuan ka she thiam hau lo ake alulama da amo ka tili a o ate mai boxi nute chu ka lo belukang ka ti nu reilo ti aron changa inge ti ka zo chuan phone a ke enalom rilru na chuan a letling zong in han omila azia tu antia ka trai ve chin ha thak aron ti chuan ka nui tangot ka ngai tua te riang nen ani la chu alo happy mai khopa broken heart ve le jok ste po hi hrisel na ta na thave shim shima aron ti te chu ka nui pui hwa mai kanin biak na kan ti top nu a sha ti om ne lama chuan nui var chungin ka pheya an bulamai ka le lo thu ka mu wang chuan kan nui lai chu ka top ngal mak an vai chuan min lo en thupa kan nui te ta an lo nui ve hui mai ngati vur nge ni chin kha chuan ibial pa ni na in chen hlim ril runa ang mai kha ni oma aron tilung oi to che em ni shatin fiam thu ti tak de waron ti chuan midangin bial pa ka nei le nei lo min lo zon ngal wa ma ka nui tup wang chuan nei tura min han nga ya an ngai dan chuan ka nui ti za zwal nu thloi fa pani nei tu alo mani mai kala na lo ti chuan kan ngoi ngal thapa ama chu kan han en deuh thup bok ama la chuan a meizuk lai bak chu ngai sak lo ang mak chuan oma a chong kam man dan chu ka ngei em wang chuan ka mel deuh rama min en du ve thak lo midang la chuan zona an han nga khopa ui pasali lo nei tu amo ti te nula emo ka lo ti chi a ti te atam mai ka nui lui thei sha mani thil kan e zo ve le ma ni na lam thewa kan chuana mai ka la a office a lut cha chu chhuan lam siamin ka zui lut ve a ka lut ve ringot chu mak ti mel deuh hian min lo ena a rei lo thung min be mya lowina do kan lam chu pana min be hau lo engwangin nge ka mi mal chan chin chui lo sui chhuangota ka tingot pe ka sui tum dan pon ka sui le pek lo min en hau lo chuan midang ma anula angshima nui te kha za thak atia ni chu engwanga ka nui le lowa lo bai ngot nge mo ni le apoi ka sui po ni top si lo a chong le to lo wang chuan ka du huna ka nui theilom ka du le nula angpon ka nui theya ka du chuan nutling angpon naw pang angpon ka nui thei ka ti hlak lai chuan naw pang angpon I ang ban na lom tu na a lo ti le the na sui tur ka she to lo ring nang ka bo si ni wang chawin ka za ang che ka sui zo ma chuan min za lo takini ang ban tu a lo ti le wang chuan ka ngoi mak ka thin phu te chu na sa takin an ron phu ni mai in ka sha min en mya lowina chunga ka lo zam em mai chu nia ti ngai na ka she to lo chuan a office chu ka chwa san tangota
engwanga hepa bula zam thei em nge mokani le hui ham shati bul ka thlen chuan ka kalna min lo zota mai kala thil ka pek thu ka soinguta min zot zui to lo hlau Michael hi boss ka ti takna a ana thok te hian Michael ti bakin an aw ngai lawa keipo ka umre ve tel tela boss ka ti to bik lo ani pon boss ti adu lo thu a soi wanga ni pakhat bok takasha ti Michael hi azin nge ni thum vel kha ron kal si lawa karil ru a lo lan thut wang chuan ka zota athil ti lai top san chuang lo chuan zinnang ani te chu du huna lo kala achang le alo kal lo top zela lom ton lai chu enge mo sha ni aron kal rigusia nge star deuh ti anei thar ni ti in min ron mel zewa athil soi dan mai chu min ring hlela ang reu mai tilote mercy le lian pui pon chu tang chuan an soya nuam ka tilote nia o ka lo ti wata min ron chan le na chuan soi tur po min ti shelo dot kan soi hle nem le I lo tho atang cha chhun thil ei tur te hi aron du tui thei khopa aman kan choi khat tu em hi I lo tho ma ka chuan chhuna ril tram chuan chen om kan china kan ve em maya ama ala aron lang zeu ani maya ngai be lo ol ve em sin ati chu ka chang to lo athu soi chuan omzia anein ka shelo kanin shat na la chu indu tur khopina le rei lova ngai bel eng ang ma se thil thleng lo top tur ani lai kan ho tur chu shati ngai bel tur tingin mai kala chuan midang mu lain kalo va thang che arun tia ka za zia chu thu phuna soi fia zo ka ring lo ka hnial ve takna in ati lui cha la midang muwa hanin an khum la chi buk si lawa a mingin kan na thona nei tu pa lo ni buk si shati la chuan phur deuh hian in thla tir mai ro ke ha damna ti in min lo nor ve buka ha thlak hlom takan ni lom lo deuh chuan ka chuang lut le tange nge kana thok puite an hlim wanga an nui vur ka ngei zia chu hetiang em hian mihring hlima nui mai ka ngei kala shelo ngoi ring chuan kan chuang du na atong lo buka ka tong bik lo dik tak chuan atong ti ka hlau engma soi lo se ngoi tluan par se ti in ka tong tra hialani voina ka lo che tha zok lo buk nen ka din hmuna hian tu po ding se karil ru ang he an put ve tho ka ring kan in kan thlen chuan a ding data man hmo dewa chhuak ka tum lai chuan min som don na nge aron ti chuan ka chilai chu ka top deuh chat mo mak ti deuh chuan ka ti a lo la nui zui har chhuak le thutin a lo leng lut ve ro ti pa chuan za lo zet hian kan nuya phur lo tak ka ni somnon ngai me lo chuan motor atanga chhuak thara zoi zet chuan ka chhuak ve a kan in kan pan do na kan in chung nu in man pui ngapi le so thing ka nga lo swak ro o ti in du sak deuh chuan min ron shila kan nunga kalpa nui ri chu ka she thei kaning thei chan lo la chu nam buk si lo ole a nungi ka ron tir don nya ka ti ta sha ma ka zak lu tuk chu tlan bo dai ka chak nung lam hoi to lo chuan ka malam panin ka kala vo in chu ka che fu thei lo reng in chung kan lu chuan ka zana zong kha an thlok bo ve ka ti theya thok le khata thinrim na in ka khata ka ma thu pa ngut chu ka mela min lo en ve reng mai in sum chu khoi lama oki chang tak chuan engi ron ti le to le sha zwal he in chunga hian lomi ni mya lo ka ti bola ka thu soi enga ma ngai lo ang pak chuan ka tunga ding chu amela I pasal om lai rengin ibial pai ron shrai lut ngamania ti in ten mel deuh hian min mela a zak lo ka ti tak tak ani ka inania ka du ka shrai lu tang nangi ro shrai lu ni hau lawin ni lo lu ta khonga in chhuak ro ka ti le deuh to pa ka thu soi chu abinga lut lo nge min mel to hau lo chong le ka tum lai chuan mi khwali la ron shrai zui du tok chi ti ka ban ron von pa chuan nungin ron ti a ka in sum thei sha mani lo churo ti in nungi chuan mai kala chu chhut na ko mu a mai kala chu ke ena sha zwala chu alo mel ve reng mai ka she chhuak le a mai kala hian sha zwala la ka chang khan min lo hum to a an lo le in she ve reng nge ni an in mel ngur mai tho hokin kan pin dan lama in thak turin ka luta kan bo rak chu ka zo meu lo pin dana changa ka chhwa le chuan lusi khamai kala na lo poma boitia in fiam chu shal zwalan pom phe ta tum boka kapan ngal wat boitia chu pomin ti luisu
Ifate mani se in nai vak he ka phal lawania ka ti deuh bula amit meng chu rum thato takani ngai sak lo chuan boitia pom chung chuan chauka lam ka pana nungin thingpui lo siam mek bok so mi hring su eng ti khan nge aron kala ka ti chuan an thut na lam chu mil zewin chuna khan kalpo ka phal lo lucy kha pom deuh tlata lucy la khan apa khaleng tur te khan na som le bok sia ka hnal thei lo walom athu shimin ipasal hui so kut tho shan mel sia ka hnal ngam lo ring ring ati chuan ka soi zom to lem lo thingpui nau khat chawa siam wang chuan tu tar tur nge ka zota mel thadeu pa so ipasal hui so chu ka pelo na sa ang ati chuan kanuya kan pani chuan lel sha zwala chu kan rela an thut na lama phei chu kan tum lem lo chauka chuan kan u nawin kan ti du na voina hun man dan ka zo chuan ril runa dam dan tura sha ta pianga lo ti ni oma kanui reng mai isa ka khan min ron bia ka tuma ama awanga kanat lai lo ni boxi ka off maka aron tinon tluk tluk kalom a star nu bula dan tur vil bak min ron zot om si lo kala duri lo ati chuan ka lo bukat ngat voin ka che chat na te le ka za za te chu ka shil ve a kan nui na sa ani la chuan mai kala chelawati thu ngot chu soi zoma ka tho pui ti ang thawin min soi reman tum nguta kan han in khap le ri in kan ron thlen don khan isa kanu in min lo awa ngapi ka kang ron suak ru aron tingo talum ka hnunga ron kal ve reng sia ka za zia chu ka ti chuan anui war wara changa anui ring lutuk chu kanin khap deuh reng mai ani pon tuya ti ve nge nge yang ngapi te chu tuya lom awi lam hi tui shim shim ngapi sa le bekang te ve le chu thil pe ka po kanar lo na sa atui dan hi tui bik mel tha pial ni na wi lam hi tu yan tia lom ala ti ham ham zui chutia chauka ko lai chuan ipa ka ni hi lel shat zwala o in vin zat ateri kan shat chuan man mo de win kan kal pheya lucy chu mai kala o ma chuan lo be ya apa chu hlong mel deuh hian en boka boitia chu nungi bula tirin ka phei ngal wat lel shat zwal enge ni le ta ka vati chuan ke chu min enin mai kala chu en le a ming muan pui shero ka fati hi kala let le don ibial pa ni na inom pui hi karem ti ring reng su ati chu ka chang lo lucy chu mai kala pom na atang chuan la ka tuma lucy in a lo du lo chuan ati thin jim zwal nge ni ka lam ron hoi le in ka ding hle lai chu min ron beng deuh thuta ka lo in jing lo lutuk bok nen ka pai nok mai chuti rual chuan la sha zwala po chu thu thleng bula chu ta tlu sop ngal toka ka biang dom chung chuan ka mela mai kala churum fe in a lo mel reng chanpa mei che kutla ki chu ami pati chi lo e mai ke en liam thei me lo nya tiang hi ati chara chutia ka thlawang ho om anga mai kala chuan garil runawa ko chuaka ka mi tuye tlak lai reng ka shelo ka bula nungi alo din rol chuan ke in thu sok soka ka biang chu ron ena i moya thinia aron ti chuan ka moi vel chu ka khoya alo thi tak tak lel sha zora chu ron thau chuakin min ron pan le mai atuma mai kala chuan alo dang wat chutia adu anga che theilo wang chuan tongkam chepui pui chu chak chuaka an chia min lo mol mol boka mai kala chuan akor ngonga tham chung chuan kong khar lama pan puya ka mil mol top pon an thlen chuan lel sha zwala chu ala aw lang langa then om te pon an shat vek ka ring a tongkam la chu midang sha ta tan po za thak takani mai kala chuan enge soi ka shelo a tong thum bulbula reilawa sha zwala po chu athom sha tur om to lowa a re wang mai tuna che tan khan tun ma min sha chwa tira kalapa ngai theilo ka tha chu a khura in ti chak tum veu mai la a har tak zetani kabula mai kala loding ka mu chuan nui lui ka tuma ka hlo cham thak lucy chu chuk tir nuwa chu thleng lam min pan puya kala dik theilo wang chuan ati angin ka om top ka moi ko vel chu aron bi a ka chong lawa ani po chuan ngoi ringin min en ti ka shabuk vurin neem ti in nungi chu zota neilo in chung ten fridge chan neya vur pu an ne ka ring ka han enang ti in lucy chu akai chuaka kan pahni chawa kan chu a re deuh tok tlok mai ama ka mil chuan hnai ti a hian min lo ena ka moi chu amel deuh ngurin ka sia kanin om hnai em wang chuan ka thin te chu aphuna sa a thok te chu asavek thei ka en reng lai chuan ka biang chu aron tok de a
akutin ka bianga khoi fu cha chu kala phuzok zui anat wange ro ni hau lo ana em achong kam chu ka sha to azonga nem ber le ngai thak nuam ber ala ni hia lang chang lo chuan ka lo bu a min en vung vung nu a ka moi ko vel chu aron che mani chu a che tanin min thon em wang chuan ka khong vek mai in ka sia ngoi reng chuan a che a ka en deuh top tuna danin min ti danglam na sajja hi sha se a oi lo zok ngotang alana em ka en reng lai bok chuan aron ti a ka en reng ringot chan dan tur ka shelo ani akut pani chuan ka biang le lama chuan aron doma ka chung chuan tu ma nan tin a to lawang che ti in muang chang chuan aron kun nyama a che tan chu ngoi rengin ke ena a thil ti tum churin dan ka ne awangin ka mit ka ching ta top reilawa a moin ka moi sira ron da ya ka khong vekin ka sia ka thoto pon ka shelo tuna tak hiana dang tur ka ni ma se tinge ka dan lo ka mit chu ka mengam lo reng reng a moi chu a chelawa keipo ka chelo tuna kanom dan hi a oi lo zo ka moi atanga moi lak son ral chuan ka meng diara uluk fashion hian min lo mela ka zaklu tuk chu ka ching le tangot anui ri po chu ka shanai khop mai mengro okidam deuh chuan aron ti a kalameng du mai lo ka zaklu tuk chu bodai mai te hi ka du a ani la chu ka bula lo la chu ve reng bok si tuna ka dan hi anuam ngi a shi po ka sha thiam to dir lo ka biang chu akut chuan la dom renga alak thak sak chu ka du ma se ka ngam lo u ti kan sha dwalin nungi chu aron lut nge ni kong khar chu a ri khepa ka meng chiang khop mai chhun zom zel tur